Ral do turin inbuatsaih rawh. Bung sawmpathumna, Hun thar, New Age, fiahna leh thu hretu nihna. Tunlai zirtirna lar tak hun thar zirtirna, The New Age Movement, an tih hi zirtirna hrang hrang inpawlhsawp nuai ang mai a ni a, Kristian zirtirna ni awm tak tak te pawh a tel ve bawk. An zirtirna tam tak chu science leh damdawi lam thil ni awm tak, mahse a nihna takah chuan Hindu tih dan ni zawk si a ni. Hun thar zirtirna kan hriat thiam theih nan Hindu zirtirna tlangpui kan sawi fiah hmasa dawn a ni. Hetiangin, pakhatna, khawvel leh van boruak pumpui leh chumi a awm thil engkim mai hi Pathian a ni. Kawng dangin han sawi ta ila, Pathian chu mihring ni lo, thil tih theihna, thil engkim lo chhuahna bul chu a ni. A siamtu leh a thil siamah danglamna a awm lo. Pakhat an nih avangin hei hi thudik vawr tawp a ni. Engkim mai hi pian hmang nei lo, sawifiah theih loh, hriatfiah theih loh thahrui, Brahman atanga lo chhuak a peng te an ni vek. Khawthlang lamah chuan Brahman chu Pathian thahrui niin an vuah a, Brahman hi engkim a ni a, engkim pawh hi Brahman a ni. Hindu zawng zawng thil tum chu mahni inhriat chianna a ni. Hei hi an mahni ngei Brahman an ni tih inhriatna a ni. Mahse, inhriat chianna hi mi in ama thlarau a thunun theih hunah a thleng thei thin. Mihring thlarau hi Brahman-ah ngaih a ni a, Yoga zirtirna hian hetianga mahni thlarau thunun leh biak pawh theihna hi Pathian hriatna dinhmun tiin a sawi fo thin. Brahman chu Pathian te kan ngaih anga Pathian chu a ni lo, engkim a nih rualin engmah lo a ni bawk a. Brahman nihna dik tak sawifiah harsat zia chu i hrethiam tawh mai awm e. Kan tisa khawvel leh thil thlir dan zawng zawng hi Brahman sawifiah dan chuan a kalh vek a ni ber. Chumi sawifiahna atan chuan Maya tih hi an hmang ta zawk a ni. Pahnihna, Maya chu Hindu ngaihdan tho a niin he kan tisa taksa kan hmuh leh khawih theih, hriat theih te hi a nihna dik takah chuan suangtuahna mai a ni, an awm tak tak lo tih sawifiahna ang a ni. Hindu sakhua vuantuin mahni inhriatfiahna a thlen tawh chuan he tisa khawvel nena thenhranna awm a, thlarau khawvel nen an inrem tawh zawk avangin a bul vela thil thleng engmah a hre tawh lova, Amah pawh a inenkawl thei tawh thin lo a ni. Hetiang hi khawthlang leh damdawi tawngkama an sawi fiah danah chuan Catatonia dinhmun nghet takah a awm a ni. India leh ram thenkhatah chuan heng mite hi Pathian ropui tiin chibai an buk a. An taksa mamawh chu nausen ang maiin anmahni chibai buktuten an tihsak vek mai thin. An tawng ngai lova, anmahnin an che ngai bawk hek lo. Keini khawthlang rama awmte hi chuan chungte chu mi a let der a, ngaiawm tak kan nih laiin chutiang dinhmuna din tum chuan mi nuaih tam takin an bei mek lawi si a. Pathumna, Hindu sakhuaah chuan pian nawn lehna reincarnation hi nun vir kual vel angin an ngai a, thlarau chu a inthlak ngai lova taksa erawh chu tawpin tai awm lo. Pian nawn lehnaah chuan chi dang dangin a piang nawn thin. Tu pawh mai hi pian phung thara piang nawn leh turin a thi a ni. Khawchhak lam Hindu chuan mihring chu khum fa emaw, sava ah emaw, a nih loh leh thingkungah emaw a lo piang leh thin niin a zirtir a. Hun thar zirtirna chuan mihring chu mihring vekah a lo piang leh thin tiin an zirtir thung. He thil rapthlak tak, tawpin tai awm lova pian nawn lehna lak atanga chhuah theihna awm chhun chu Brahman nena inpum khat chauhin a ni. Hemi hunah hi chuan mi chu a lo thihin eng emaw a pian nawn leh ngai lova, taksa awm tel lo thlarau chauhin a nung tawh dawn a ni. Khawchhak lamin pian nawn lehna hi an chhia an ngaih lai a, khawthlang lamin tunlai riau ang leh thil duhawm tak nia an ngai si hi ngaihnawm tham a ni. Palina, Karma hi Hindu dan pakhat, thil tih leh chu miin a nghawng dan a ni. Thil tih, ngaihtuahna leh thu reng reng hian nghawng a nei vek a, heng nghawng zawng zawng hi nun vawi khatah ringawt chuan tawn hriat vek theih a nih loh avangin, miin a nun hmasa thil tih nghawng chu tuar turin a pian nawn a pian nawn a ngai ta a ni. Eng pawh ni se, nghawng engmah nei lo chuan nun hi a hman theih loh hrim hrim a, chung karma kan thil tih nghawng te chu kan nun la awm leh turah kan nun chhuahpui tur a ni ta a ni. Hei hi tawpin tai nei lova kual reng pumpelh theih loh a ni. Tichuan, engmah tih tawh lohna hun emaw, tisa khawvel lak atanga inhnuh dawh vekna thlen chauhin he nun kual vel karma hi a tawp dawn a ni. Karma ah chuan inngaihdamna a awm lova tu pawhin a thil tih man chu a tuar tur a ni. Amaherawh chu a lehlamah chuan Pathian chakna, Brahman chu engkim a ni a, tichuan a chhia leh a tha pawh a ni. Mahse, chutia sual pawmna phei chu a awm lawi lo va. He tawlailir ke bial ang tak hi Hindu ten pian nawn lehna entirna atana an hman fo thin a ni. Chu chu pian kualna tawp thei lo, thihna leh pian nawn leh zelna a niin miin mahni inhriat chianna famkim a neih hun chauhah a fihlim san theih chu a ni, an ti. Pangana, He tawpin tai awm lo, nun kal kual reng mai, rapthlak tak atang hian chhuahna kawng khat chauh a awm, chu chu Nirvana a ni. Nirvana kan tih hi keinin vanram kan tih ang deuh hi a ni na chungin hmun bil a awm ve lo thung. Nihna a ni zawk mah. Hei hi engmah lo nihna, hriatna te, natna leh nawmna pawh hre tawh miah lova nunna atanga ral tawpna duhawm takah an ngai a. Miin hei hi a thlen chuan chumi chu Brahman-ah lem zawin a awm ta emaw nihna hlang chu chu engmah ni tawh lohna a thleng ta niin sawi a ni. Miin he Nirvana a thlen chauh hian tawpin tai awm lova pian nawn pian nawnna karma chu a pumpelh dawn a ni. Parukna, A nih phungah chuan Hindu pathian chi hrang hrang sang tam tak a awm, engkim leh tu pawh mai hi pathian an nih avangin. Amaherawh chu thenkhat, a dangte aia biak leh chawimawi hlawh bik chu an awm. Chung an pathian zinga pawimawh ber pakhat chu Shiva a ni. Shiva chu tichhetu pathian a ni a, a nupui Kali chu thil tih theihna te, natna te leh thihna pathian nu a ni. Shiva lem chu a nghawngah emaw a lu ah chawngkawr rulin a zem thin. Hindu sakhuaah hian chawngkawr emaw rulpui hi an be nasa hle. Yoga zirtirtu hrang hrang ten eng pathian anga an sawi pawhin a mak hran lo. Shiva chu thil duhawm tak angin an lantir thin a, yoga zirlaite chu Shiva emaw Eng thleng turin an zirtir thin. Khawthlang lama yoga zirlai tam tak chuan Shiva chu eng nge a nih emaw, tunge an hre tak tak lo. Shiva eng an thlen chuan ramhuai Pathian hnen an thleng tihna a ni zawk. Pasarihna, He tawpin tai awm lo pian nawnna lak atanga an chhuah thuai a, Nirvana an thlenna tur hian Hindu sakhua chuan tihdan chi hrang hrang rinawm takin an inzirtir a. Yoga leh meditation te chu hmanraw pawimawh ber a ni. Yoga awmzia chu nghawng kawl bat emaw phuar kawp tihna a ni mai a. A thil tum ber chu engmah lova tham ral tura Brahman nena an inpumkhat theihna tura rilru dah ruah vek a, taksa chet velna zawng zawng pawh tih tawp vek a, khawvel thil hriat theihna zawng zawng tih tawp vek a ni. Yoga zirtirna thenkhat te hi chu rilru bun ruah vek theihna tura a bik taka duan a niin, chu chuan chu mihring chu Brahman nen pumkhatin a siam tura ngaih a ni. A nihna dik takah chuan, miin a rilru bun ruah vek nana rilru sawr bing a tih chuan ramhuaiin amah a luhchilh nan a inhawng tihna a ni zawk. Tichuan, chung ramhuaite chuan minung nunna leh a thlarau chu thlun zawmin thlarau khawvel lam thil chi hrang hrang an hmelhriat tir ta thin a ni. Mi tam takin an taksa chhuahsanin an thlarau chuan Hindu pathian chi hrang hrang anga inlan thin ramhuaite nen an inbe pawp ta thin a ni. Yoga hi thil pakhat atan chauh a ni tih chhinchhiah rawh. Brahman nena pumkhat a siamna hmanrua. Yoga hi ramhuai biakna sakhua nen lak hran theih a ni lo. Khawthlang lamah hian yoga hi chi hrang hrang anga then dar a ni a. Hatha yoga chu taksa sawizawi chauhah ngaih a ni a, Kundalini yoga chu damdawi lamah an hmang uar hle a, rilru leh taksa damna a tiam a ni. Tantra yoga pawh hi damdawi lamah an hmang nasain milian leh sumdawng lian ber ber zingah a lar thar hle. Tantra yoga hi Setana biakna dik tak, mihring hmanga inthawi hial pawh huam a ni. Tantra Yoga zirtute hian eng thil chiah a intat lut nge an nih an hre lo tlangpui a. He yoga ah hian hur herhna chi hrang hrang a tam hle. Heng bakah pawh hian yoga chi hrang hrang a tam mai a. Hindu sakhua ah chuan hlawm lian deuh deuh chi li an hmang a, Karma Yoga, Bhakti Yoga, Jnana Yoga leh Raja Yoga te a ni a. Heng chi hrang palite hi mize chi hrang hrangte hman tura tih a ni. Eng pawh ni se, yoga zawng zawng hian thil tum thuhmun an nei. Yoga a kawng zawng zawng hian thlen tum thuhmunah a hruai theuh a, Brahman emaw Pathian nena pumkhat ni turin. Finna dik tak chhar tur chuan chung zirlai maltin te chu zir a ngai a ni. The Sivananda Companion of Yoga by Lucy Liddell, Fireside Books, 1983, phek 18. Yoga hi science chi khat anga lantirna hming hrang hrang an vuah avangin mi tam tak chuan a hming awmzia tak hriat tum lem lovin an lo pawm ngawt zel thin. Lehkhabu dawr tam takah chuan yoga hi hriselna leh taksa thatna lam ziakna zingah an dah tel thin a, a nihna dik takah chuan sakhaw lehkhabu zinga dah ngei tur a ni. An tawngkam hman thenkhat sawi fiah pahin eng an sawina chiah nge tih han entir cheu ka tum dawn a ni. Yoga a an awm dan, position, bulpui ber te hi asanas tiin an vuah a, thawk lak a insawi zawi hian yoga ah chuan awmzia a nei hle. Yoga a thawk dan dik tak chu pranayama tih a ni a, asanas leh pranayama in a tum ber chu prana a luan that theih nana kawng sial a ni. Prana chu eng nge ni? Yoga zirlai bu tam berah chuan taksa a luang tlang tur chakna bul tiin mawl tein an hrilhfiah mai a. He chakna bul hi a nihna takah chuan thlarau a ni a, chiang lehzuala kan sawi chuan ramhuai thlarau a ni. Yoga zirlai puiin a sawi dan hi han en ila tichuan a nihna chiah a hriat theih deuh ang. Asanas leh Pranayama in a tum ber chu hriatna thazamah zalen taka prana a luan tlang theih nana lo then fai leh lei leh vana thil hriatna sang tak Kundalini kai tho tur leh yoga titu chu Pathian hriatna a hruai lut tura taksa lo buatsaih hi a ni. Ibid phek 29. A awmzia i hria em? A sawi awmzia ber chu yoga ti tura taksa awm dan chi hrang hrang leh thawk dan bik te hian taksa ramhuai Pathian Kundalini chu luta a luan tlang theih nan taksa a lo inbuatsaih a ni. Chutianga insawi zawi te ramhuaina luhkhung theih nana hmanrua chu yoga hi a ni. Asanas, yoga tih laia taksa awm dan lar zual deuh deuh te leh an thil tum te leh awmzia ka rawn tarlang a. Chawngkawr, The Cobra, Yoga tih dan lar tak pakhat. Hetianga tih hian rulpui Pathian nu Kundalini thahrui chu a rawn tho thin. Yoga phek sawmngana, Lotus, Hetia yoga chhut dan hian mihring thlarau lam chhanna a entir a, hetianga tih hian prana luan nana a puih bakah rilru sawr bingnaah rilru a ti chiang thin. Ni chibai bukna, Surya Namaskar, khawthlang ramah chuan yoga insawi zuina hmanrua atan an hmang thin. Heng tih dan hrang hrang te hi ni Pathian chibai bukna an tih dan vek a ni. Bible chuan Baal tiin a sawi. A tir takah chuan varchianah ni chhuahna lam hawiin an ti thin. Mantras hi Pathian te chibai buk nan te, yoga tih nan te leh rilru sawr bikna lam atan an hmang vek. US ah chuan TM leh Zen hi a lar thar hle. He tih dan tho hi hun thar zirtirna, mahni insiam thatna leh rilru thununna zirtir nan an hmang a, Buddhist sakhaw zuitu ten an hmang bawk. Mantra chu thumal emaw, ri eng emaw rang taka sawi nawn sawi nawn hi a ni. Thil tum pahnih a nei a, pakhatnaah chuan rilru bun ruah vekna thlarau lam dinhmun, chu chu zel anga mithi thlarau be pawp thei intihte dinhmun ang boruak buatsaih a ni. Chu chuan chu mihring chu thlarau khawvel nen a lo thlunzawm ve thung thin. A pahnihnaah chuan mantra chu taksa ruang am pua thlarau lantirtu ni tura ngaih a ni. Thu an han chham mawlh mawlh khan thil awm eng emaw chu a taka lo changin mantra sawitu chu a luhchilh ta thin a ni. Ramhuaiin mihring a luhchilh nghal mai theihna kawngkhar pakhat chu mantra hi a ni. Ibid phek 18 ah chuan ti hian a inziak a, Mantra te chu Sanskrit thumal emaw thuhlawm pakhat anga hman chi a ni a, rilru sawrbinga chham nawn chham nawn a nih chuan a chhamtu chu hriatna sang zawkah a hlangkai dawn a ni. Chumi awmzia chu thlarau khawvel nena inbiak pawhna a ni, tehna bik leh thuthlukna siamtu Pathian ramhuai a nei bawk, tiin. Mantra-a an thuchhamte hi a pawimawh ber a ni lova, sawi nawn sawi nawn kha a pawimawh lai tak chu a ni. Rang tak taka han sawi nawn hian rilru bun ruah nan a tanpui thin. Hei hi i hriat thiam rualin rock music chi hrang hrang leh Catholic Rosary-a an sawi nawn an sawi nawn pawimawhna chu i hrethiam thei ang. Chu bakah kan tawngtaia ringlotute tih dan anga sawi nawn sawi nawn Lal Isua'n a phal lohna chhan pawh i hrethiam thei bawk ang. Rock music hian mi chhiar sen loh te an hnena ramhuaite kal tura an sawm theihna tur leh an rilru bun ruah kal tlanga ramhuaina luhchilh theihna turin mantra a hlui a ni. Heng thil bul hi hriat a pawimawh hle. Hun thar zirtirna zuitute emaw Hindu sakhua vuantute hnena Pathian i tih awmzia chiang taka i hrilhfiah phawt loh chuan Chanchin tha hrilh a theih loh tluk a ni. An tan chuan Pathian chu minung nihna nei lo, chutih ruala engkim ni vek bawk si a ni a. Kan tan chuan minung nihna chungchuang nei leh siamtu a ni. Eng pawh ni se a hlauhawm ta ber zawk chu khawthlang rama Hindu zirtirna a darh zau hle mai leh Kristian tawngkam leh hming tam tak hmanga an inrawlhna hi a ni. A bik takin damdawi lam phei chu science hming vawiin an run nasa hle. Yoga, biofeedback, alpha brainwave control, homeopathy, acupuncture leh holistic medicine zawng zawng hi Hindu zirtirna atanga chhuak ve vek a ni a. Vantlang hma erawh chuan science thiamna atanga hmuh chhuah angin an sawi hlauh si. Terminal breathing te leh hahchawlhna dan, relaxation technique, chi hrang hrang pawh hi cancer natna veite enkawlna hmun leh chawlhna inah te an hmang uar hle bawk a. He zirtirna in a tum chu damlo te chu zawi zawi a an thaw ti muang tur leh a tawpa thawk loh tir a an thih hun aia hma a an thih theihna tura zirtir chauh a ni mai. Yoga in a tum ber chu taksa thihna a ni tih hi theihnghilh miah suh. Hriatfiah a harsat zia hi pui tak a ni. Heng an ramhuai zirtirna nem ngheh nan hian Bible changte la chhuakin an duh ang zawngin an kuai her vel a. He hun thar zirtirna thlarau hi finfiah a tul zia i hriat theih nan an zinga mi pakhat ziak ngei ka han tarlang dawn a ni. Heng ho hian Krista hriatna fim tih te, Krista chhungkhung tih te, Pathian thahrui tih te leh piangthar tih tawngkam te pawh an hmang vek a. Hetiang zirtirna hmahruaitu thenkhatte thuziak ka rawn la chhuak a, ngun taka i ngaihthlak chuan Hindu zirtirna inphum ru chu i hmu thiam thei mai ang. Tunlai hian piantharna chungchang hian sawi a hlawh hle a. Isua zirtirnaah chuan he piantharna hi Pathian fa kan nihna inhriat chian hi a ni. Amah ang chiah nihna. Ani chu lei leh vana thil tih theihna tawp chin nei lo inpho chhuak chu a ni. Nang pawh chutiang chu i ni ang chiahin Isua nena indanglamna awm chhun chu Isua chuan a nihna dik tak a hre chiang fai vek a, nang erawh chuan i la hre chiang chiah lo mai a ni. Tehna a zir a ni mai. Ani chu mi chungchuang famkim a ni a, nangin chu mi nih theihna chu i nei thung. Mahse, he a thusawi pawimawh tak i theihnghilh hauh suh ang che. Pathian te in ni ka ti a che u, tih hi. Chu kan nihna chu engtin nge kan hriat chhuah thei ang? Isua'n, I thinlung i thlak danglam tur a ni, a ti a. Tunlai tawngkam chuan i ngaihtuahna harhfim lutuk lo put hmang kha thlak ang che. Chu i ngaihtuah neihna pawm chu i taksa leh i thil tia a lan chhuah thin avangin The Super Beings by John Randolph Prince, Quartus Books, 1981, phek 57 a mi a ni. Bumna a nih zia i hmu thiam em? Isua an tih leh Pathian an tih dik tak sawifiah tura i dang bet chat thei a nih loh chuan, Hun thar zuitute nena in inkawmna chu a kual a kual ringawt mai ang. Keini mihringte hi Pathian kan ni tih an ring, Hindu hovin mihring zawng zawng hi Brahman kan nih vek an ring ang chiah hian Pathiante in ni tih an lak chhuah khi Sam 82 a mi a ni a. Hun thar zirtirtute chuan keini mihringte hi thathawp khawk leh min siamtu Pathian nena intluk reng kan ni tih ṭanchhan atan he Bible chang hi an hmang a. Hun thar zuituten chhandamtu an mamawhna zawna kawm tuma Kristianten an hmachhawn chang pawhin helai chang an sawifiah duh dan hian harsatna a thlen nasa em em thin. Bible sawi dan en ta ila. Psalm number 82 chang khat atanga chang sarih i lo chhiar ang. Pathian chu Pathian inkhawmna siamah chuan a ding a, Pathian hote zingah ro a rel a. Engchen nge dik lo taka ro in rel a, misuaksualte chu in duhsak bik dawn? Retheite leh pa nei lo te ro chu rel ula, hrehawm tuarte leh pachhiate chungah chuan ti dik rawh u. Retheite leh pachhiate chu chhan ula, misuak sual kut ata chhan him rawh u. An hre lova hriatthiamna an nei hek lo. Thimah chuan an vei an vei a, leilung nghahchhan zawng zawng chu a nghing ta a. Pathian te in ni a, in zaiin chungnung bera fate in ni, ka tih kha. Nimahsela, mihring te ang maiin in la thi ang a, milian pakhat ang khan in la tlu ang, tiin. Hetah hian hun thar zirtirna zuituten an enkhum luih pahnih a awm. A hmasa zawkah chuan Pathian dik tak min siamtu hi Pathian te tia a koh te ai hian a chungnungin thil a ti thei daih zawk a, an chunga rorelin mihring te anga thi turin thiam loh a chantir tih hi. Hemi ringawt pawh hian Pathian te a tih ho te leh mihring te in an loh zia a ti lang chiang hle. A pahnihnaah chuan Pathian te tih hi Hebrai lehkhabuah chuan dan lektu te emaw roreltu te tihna a nih laiin Vantirhkohte tihna pawh a ni bawk a. Pathian chungnung ber, engkim siamtu leh Pathiante hi an inang lo nasa em em a ni. Heng Pathiante hi mihringte ang thova thil siam an ni a. Hengte hi vantirhkoh paihthlakte an sual avanga mihringte anga thi tura thiam loh chantirte an ni. He tu hi Johana bungsawm chang 35 khan Isuan a sawi lang bawk. Ani pawhin thil siam Pathiante leh engkim siamtu Pathian chu chiang takin a sawi hrang leh bawk a. Paula chuan Korin lehkha thawnah khan heti hian a sawi fel thlap bawk, Korin thawn khat bung riat changa changa chang ruk i lo chhiar ila. Vanah emaw, leiah emaw Pathian hming pute awm mah sela, chutiang Pathian tam tak leh Lalpa tam tak an awm si a. Keini tan erawh chuan Pathian pakhat chauh Pa chu a awm a, Ama hnen atangin engkim a chhuak a, keini pawh Ama tana awm kan ni. Lalpa pakhat chauh Isua Krista chu a awm bawk a, Amah avangin engkim a awm a, keini pawh Amah avang bawka awm kan ni. He Bible chang pawh hian heng Pathian te hi thil siam an ni a, a siamtui Pathian dik tak chu a ni tih a sawi chiang hle. Tin, Isua Krista hi chu Pathian dik tak chu a nih thu a sawi bawk. Engkim mai hi he Isua siam hi a nih avangin Bible hmun dang, Kolossa bung khat chang 12 atanga 18 leh Johana bung khat chang khat atanga changa pawhin he thu hi a sawi a. Tichuan, Bible hian Isua Krista chu a pian hmangah pawh keini mihringte nih theih ngai loh tur Pathian chungnung nihna nei a ni tih chiang takin min hrilh. Keini chu thil siam kan ni reng fo anga, Isua erawh chu siamtu a ni reng fo vang. He mihringte hi Pathian tluk anga zirtirna bumna chungchanga an thusawi dang han en leh ta ila. The Super Beings phek 46 leh 40 chuan ti hian a inziak a. Mi tam tak hian kohhran ngel nghet tak leh Bible behchhana TV, radio kaltlangin an thu tih awihawm turin thute an sawi thin a. Mahse, midangte thiam loh chantira an dem si chuan, mahni inngaih-nepna an zirtir si chuan, pawl tlem te te kalh zawka mipui an huikhawm si chuan, Mimalin zalenna kan neih te khuahkhirhna chi hrang hrang hmanga an tih tlem si chuan, Pathian ṭihna zirtira mihring rinawm lohna thehdarh a nih bawk si chuan, thutak Pathian chu an zirtir lo tihna. Mihring hi Pathian rawn inpuan chhuahna a ni. Miin a nihna dik tak a hriat chhuah hunah chuan Pathian te chuan engkim pa, chungnung bera fapa te, fanu te nihna nen lei leh vanah hian ro an la rel ang tiin a inziak a. Ibid phek 44 leh 45 ah chuan heti hian a inziak bawk a. Mi tam zawkte tan chuan chhungril kawngkhar hi a inkhar a. Krista Isua kal tlangin kawngkhar bula dingin ka kik hi a ti a ni. Chu kawngkhar chu hawn a nih hma chuan nunna zawng zawng chuan chhan len zelna atan zirlai an zir mek reng a. Hei hi karma dan a rawn thawhna chu a ni. Hetah hian thil pakhat pa ina kan haw lehna tur kawng, mahni inpuan chhuahna vawr tawp dik tak hmu tur chauha awm kan ni tih hriat reng tur a ni. Kan nunna hi a lo chhuah a, kan hriatna ah eng chauh chu a rawn luh tam telh telh chuan kawngah kan awm tan mek tihna a ni ang. Sakhaw lungphum chu awm a, hmangaihna tawp lova, thil tih theihna pakhata, Pathian pakhata, engkim chunga awm a, Pa pakhatah chuan a innghah a. Mitin tana thlarau lam thil a inpuan chhuah a, Pathian nena inpumkhatna leh mihring chu a leimu ber a nih bawk chuan sakhuana sang tia hotu berna sawi chu i thleng tan tihna a ni tiin a inziak a ni. Hun thar zirtirna kan han chhiar takah khan Krista leh Isua thliar tih hriat a tha. Chumi awmzia chu Isua Pathianna chu hnawlin Krista chuan mihring pakhat Isua kaltlangin thu a rawn sawi niin an sawi. Keini mihringte leh Isua hi kan danglam tih an pawm lo va, he Krista thlarau hi Buddha-ah te, Mohammed-ah te leh Krista-ah te leh midangah te awm angin an sawi thin. Pathian hi minung nihna nei lo, thil tih theihna a awm ngei a ni tih hriat theih tura thawk thin ni maiin an zirtir a. Tin, mimal tinte hi Pathian inpuan chhuahna ni theuh anga zirtirin thil siam leh a siamte danglamna an sawi bo ta thin a ni. Hei hian pumpelh theih loh thutluknaah a hruai lut a. Ibid phek 27 ah chuan ti hian a inziak a, Heng mipa leh hmeichhia te hian Pathian nih tumin an tlan kual vel a ni lova, Pathian an ni. tiin. Tin, Ibid. Phek 34 ah chuan, I awmna Pathian thlarau chu nangmah ah leh i bul velah leh nangmah kaltlangin chu chu i thlarau a ni, tiin. A tawp berah chuan an tih sual liam ber ni hial awm chu Ibid. Phek 12 ah sual bul an ngaihdan hi ngaihdan dik lo hul hual a ni. Sakhaw sang hian sual nen inkungkaihna a nei lo, mi thlarau a chhan zelna nen chauh a ni, tiin. Sualna awm lohnaah chuan chhandamtu mamawhna a awm lo. Mahse, Bible chuan kan zavaiin thil kan tisual tawh vek tih min hrilh si a. Rom bung thum chang 23 leh Rom bung thum chang sawm i lo chhiar ila. Rom bung thum chang 23 ah chuan, Mi zawng zawngin thil an tisual tawh vek a, Pathian ropuina an chang zo ta lo, a lo ti a. Rom bung thum chang sawmah chuan, Tumah mi fel tak reng an awm lo, pakhat mah an awm hauh lo, a lo ti bawk a. Eden huana thlemna bulpuiah khan a kual lut vek a ni. Genesis bung thum changli leh changa ah chuan, Tin rul chuan hmeichhia hnenah chuan, Thi teh sue, in ei ni a pang chuan in mi ta lo var anga, a chhia leh a tha hriain Pathian ang in lo ni dawn tih Pathianin a hre reng a nih chu, a ti a. Evina an tur Pathian te chu ramhuai te an ni tih kha Setana'n a hrilh lo. Mihringte hi mi famkim, Pathian ni anga zirtirna, siamtu leh a thil siamte chu intluk reng anga bumna zirtirna hi Rom lehkha thawn hian mawi takin a khai khawm a. Rom bung khat, chang 22 atanga hnih ngai i lo chhiar ila. Finga inngaiin mi a ah an lo chang a, thi thei lo, Pathian ropuina chu thi thei mihringte leh savate, fulia fate, rannungte lem anga an chantir ta a. Chuvangin, an taksa zahthlak taka insiam tawn turin an thinlung chak zawng anga thil bawlhhlawh tih phalin Pathianin a hawisan a ni. Pathian thutak chu dawt a chantirin, a siamtu biak aiin a siama chu biain a rawng an bawl ta zawk si a, a siamtu chu chatuana fak tlak a ni. Amen. He hun thar zirtirna hian US ram leh ram zalen deuh te chu a tuam hneh hle tawh a. Kan sorkar hruaitu lian tam tak pawhin he zirtirna hi an pawm tawh bawk. Sumdawng pawl lian tak taka dinhmun sang tak tak chelhtu tam tak hian chung Hindu zirtirna leh tihdan te science thiam thil anga an vuah te chu an zawm fur bawk a. Kan zirna sikul te pawh hi heng ngaihdan te hian a chiah hneh ta hle bawk a ni. Hengte hi rilrua hre rengin keini ringtute hian Kristiante laka hun thar zirtirna sulsutute rilru sukthlek hi kan chik hle tur a ni. Anmahni ziak ngei atanga hmuh theihin a awm leh nghal a. Alice Bailey, he hun thar zirtirna an hruaitu langsar tak pakhatin Kristiante a beihna tawngkam hi a na hle. Khawvel natna zawng zawng bul chu Kristian zirtirna niin a puh tawp mai. The Destiny of the Nations by Alice A. Bailey, Lucius Publishing Company, New York, 1949, phek 34 leh 35 hi i lo chhiar ila. Calvin-a leh a hruaina zuitu zawng zawngin tihsual thuhmun an nei vek a. Pathian anga famkim an nih hretute chuan Pathian fahrin nawn leh te aiawh a ding mai an ni tih vantlang hma dinpui duh lovin thlan bikte niin an inngai a, an ngaihdan tawmpui lotute chu mibo niin an ngai thung. Heng Juda ho leh sakhua a chil rilru zim tak tak ho te hian midangte nena an nihna an hriat chhuah a, inlaichinna dik tak hmanga an lantir hunah chuan khawvel danglam tak kan hmu tawh ang. Khawvel harsatna hi a bul takah chuan sakhuana avanga harsatna a ni a, tin tunlai khawvela ngaihtuahna inthendarhna zawng zawng phena inngirnghohna hi sakhuana a ni hmuh tur a awm ni, tiin. Hun thar zuitute chuan an thurin kalphung chu ruahmanna tia sawiin, pawmpui duh lotute chu an chhe dawnga awm tur niin an sawi bawk. He thu Alice Bailey ziakah bawk hian chiang takin a lang. Kristian tu pawh Pathian rorelna chungchang leh mihring chungchuanna aia Isua Krista danglam chungchuanna zirtirtu chu mihringte hmelma a ni tih boral a ni ang tiin Ibid phek 70 a inziak a ni. Thlirtuten kan hriatthiam theih nan Ibid tih chu an dan bu tihna a ni. He zirtirna hi inthlunzawmna tia vawiin khawvelah a lar hle. He inthlunzawmna, intawhpawhna hi a nihna dik tak erawh chu hmanlaia thlarau zawl kan tih thin ho kha a ni. Heta thlunzawmtu chu zel anga awm thin, an hriatna ti tawp vek a, anmahni kaltlanga ramhuai tawng chhuahtir thin te hi an ni. Setana Lalrama inkhaikhawm dan that zia hi a mak a ni. Thlunzawmtute, zel anga awm mithi thlarau be pawp thei te an ti bawk a. Chung kal tlanga ramhuaiten thu an sawi, khawvel hmun hrang hranga tawng chi hrang hrang hmanga an thusawi inang vek si te hi a mak hle. Ramhuai pakhat Asherah tia koh John Randolph Prince-a hun thar zirtirna hruaitu pakhat hemi bung tir lama hnathawh pawh kan sawi tawh kha. Hruaitu thlarau thusawi atang hian thlunzawmtute thuchah chu hlawm khawm ta ila a tha ber ang. Asherah chuan helaia Setana thil tum chu heti hian a puang chhuak a, Leilung hian then thianghlimna hun a tawng tep a, he lei inthlak danglam dodaltute chu chhuan hnih chhungin dah bo an ni ang. Danglamna beiseitute leh ngawi renga rinna neia lo hmachhawntute chu khawih an ni ve lovang a, hmalam hun siamtu turte an ni. Prince-a chuan, Ka thil hriatte chu a rapthlak rualin a beisei awm bawk si, a ti. Tunlaia kan harsatna liam ber pakhat chu mihring tam lutuk hi a ni tih ka hria a, mahse khawvel atanga mi tluk leh ding awn hnih han nuai bo burh chu a nasa lua ni i ti ve lo maw tiin a sawi. Ashera chuan, Tun huna ka thil hmuh ka hrilh chauh mai ang che. Mipuite hian heng chhiatna tur leh siamthar lehna tur atan anmahni an inpe lo. Thlarau chhanlenna turin tia sawi tur hian tute nge maw kan nih le tih hi. The Super Beings, John Randolph Prince a ziah Quartus Books, 1981 phek 89 mi lak chhuah a ni. Alice Bailey ziak atang leh a dang tam tak atang hian he then thianghlimnaah hian Kristiante chu thah hmasak ber tur te an ni tih a lang chiang hle. A ngaihthlak a nuam lo viau em? Out on a Limb pa chu en tawh te chuan David Manning-a'n Shirley MacLaine hnena he khawvelah hian tuartu an awm lo, engkim mai hi a nih tur angin a lo thleng mai a ni, tumah an thi tak tak lo chu chiah chu a ni a tih kha in la hre reng mai thei. He piannawn lehna thurinin a zirtir dan chuan tumah an thi ngai lo. Piangnawn lehin thlarau chhanlenna dinhmun tharah an lut mai zawk a ni. An hruaitu dang pawhin heti hian a ziak a, Case for Reincarnation by John Fisher phek 189 a ti hian a awm a. He piannawn lehna thudik hi miin a pawm hunah chuan Thih hlauhna hi a bo tawh ang a, chu hlauhna aiah chuan insiam that lehna tura remchanna a ni tih an pawm tawh ang. Nunna tihsei tuma bei chalh chalhtu doctor te chuan lei leh van siam thar lehna hunah chuan an hriat lohna avanga nuihza siamtu lungchhiat tlak tak an nih an inhmu tawh ang tiin. Lei leh van siam thar lehna awmzia chu miin a nihna atanga thil dang emaw, mi danga a pian nawn leh apianga a sang zawnga siam thar ni zel anga ngaihruatna hi a ni. Hun thar zirtirna anga Hindu zirtirna tarlanah chuan mite chu mihringa an lo pian nawn leh apianga an taksa in thlarau lama hmasawn zel ang leh a vawr tawpah chuan tisa taksa luah ngai tawh lo tur angin an zirtir thin. Hetiang zirtirna ah hi chuan tualthat tih hi a awm ve lo. Hei aia Kristiante tih duh dah duh loh avanga au thawm hawisanna tur tha hi a awm chuang dawn em ni? He lehkhabu ziah lai hian hun thar zirtirna lar ber pakhat Benjamin Cream-a'n zirtirna a pekna Vanneih thlak takin ka tel ve hlauh mai a. Amah hi USA Today chanchin bu a tum thum zet Krista chu hetah a awm tih a phek puma rawn faktu kha a ni. Krista a tih chu Lord Maitreya a ni a. Intawhkhawmna chu California Hollywood hmar venga Episcopal Kohhran lian leh hausa deuh maiah a ni a. Mi zali aia tam man nih ka ring. He ka thil tawn hriat hi Setana'n khawvel leh Kristiante laka a ruahmanna puan chhuahna niah ka ngai a, chuvangin kim chang deuha han sawi pawh thain ka hre tlat. Kristian thian pathum dangte nena kal kan ni a, biakina kan luh hma chuan Pathian hnenah kan tawngtai a. A bik takin mipuite chu tumah bum emaw dawi an nih lohna tura ramhuaite chu phuar turin kan dil a ni. An inkhawm channa atan chuan ngawi renga minute sawm chhung awm tur a nih thu leh chumi chhunga Benjamin Cream kaltlanga Lord Maitreya hliah khuhna leh malsawmna an dawn theihna tura rilru sawr bingna hun hman theuh tur a nih thu an rawn puang a. A dawt leh chu a pui nghal khawp mai. Benjamin-a chu dawhsan lai taka thutnah chuan thuin a rilru chu muk takin a sawr bing nghal a. A thaw chu a muang tial tial a, a hmai, a nghawng leh a ban te chu oxygen tlak cham avangin a duk ta hial a. A thut dan leh a awm dan reng reng chuan rannung bawk vaka kal chi ho an na tak a nei tlat a. A mit pawh chu ama mit pangngai nen kha chuan a inang lo hle mai, a dumin a thip ngawih ngawih a ni ber. Mitthi ruang a nunna awm chhun chu a chhunga ramhuai mit thip taka meng en angah ka inngai hial mai. Mipui lamah chuan mit khap miah lovin an hawi kual a, zawi muangin a thle tawn vel a. Kan chhutna lam a rawn hawi thleng a, kan lam a lo hawi chiah chuan harsatna a tawk ni ngeiin a lang tlat. A rilru a thunun theih nan mipuite chunga ramhuai sem darh a tum tih Lalpan rei lo te atan inlarna angin kan thlarauah min hmuh tir a, mahse a hlawhtling vak lo niin a lang. Ngawih reng hun pawh chu minute sawm atanga thuneihna a chan theih nana ti ni awm takin minute 45 ah a pawt sei bawk a. Mipuite chuan an ning chan ta a, inhrilh ruhin an ken te an tih rik an tih rik bakah lehkhabu keu thawm te a awm bawk a. Keinin ngawi renga ramhuai chu hauin kan lo phuar mek reng bawk a, eng pawh ni se midangte tawi tura a mitmeng, ramhuai mitmeng ti mai ang thil tih theihna chu ka tawn tawh zung zungah chuan a la chak ber hial awm e. Keini pawhin chu ramhuai mitmeng thil tih theihna avanga an thununna hnuaia kan kun loh nan leh Kan rilru a mang loh nan theih patawpa Isua Krista hminga kan do dal a ngai a ni. Mi fimkhur lo tana an thununna hnuaia tluk luh a awl tur zia leh Isua thuneihna leh thiltih theihna nei lotu tana do hneh rual an nih loh zia ka hriat thiam phah chiang hle. Rilru sawrbing ching thin te chuan awlsam taka zel anga awmin an bul vela thil kal vel pawh engmah an hre lo deuh thaw ta hial a. An duhthlanna hmang thei tura Pathianin zalenna a pek mi tam takin ramhuai thununna hnuaia an rilru leh duhthlanna te phal taka an pe lut han hmuh chu a lungchhiat thlak ngei mai. Minute 45 a liam ta a, Benjamin-a chuan a kut phah thlawp a, hniam taka kunin ramhuai Pathian Lord Maitreya chu zahna chibai a han buk a. Tichuan, Kohhran hruaitu pakhat chu lo ding chhuakin, Tu pawh zawhna zawh tum emaw, Benjamin-a thusawi pawm lova hnial kalh chu police-in buaina siam tum tu a puh a, an man nghal tur thaw rawn puang tam mai a, tun tum chu tawng tura zalenna a awm lo. Benjamin-a'n an hun hmasa minute 30 zet mai Kristian-ten mi thianghlim lawr an zirtirna dik lo zia leh dawt a nih zia sawifiahna atana hman tul a ti tlat mai chu ka beng verhtu ber a ni. Kristiante zingah pawh hemi chungchanga inhnialna a tam em em reng laiin, Setana pawhin he zirtirna hi a ram tana chhiatna tling a ni tih a hria a, a chhiahhlawh pawh hian a do let nan hun tam tak a seng ta a ni tih hriatna chuan min ti phur kher mai. Petera thawnhnih hi Benjamina hian a tilhlawhtling chiang hle. Petera thawnhnih bung thum, chang thum, chang li, chang kua leh chang sawm i lo chhiar ila. Hei hi hre hmasa ula, ni hnuhnungah te chuan nuihsantute chu anmahni chakna anga awmin nuihsan chungin an lo kal ang a. A lo kal lehna thutiam chu khawiah nge siam tir atangin engkim a awm pangngai angin chi thlahtute mutthilh ni ata tawh kha a la awm zel alawm an la ti ang. Mi thenkhatin muanga an ruat angin Lalpa chu a thutiam kawngah chuan a muang lo ve, Lalpa ni chu ruk ruangin a lo thleng ngei ang. Benjamin-a chuan Lal Isua lo kal lehna chungchanga zirtirna reng reng rinhlelh awma lantir tuma a beih fe hnu chuan hun kal tawha thil thleng te, finna lam atanga thil thleng te leh Bible ngei pawh chu pian nawn lehna turin nemnghehna atana hmangin a duh duin a her kual ta chiam chiam mai a ni. A hun hmang chhung chuan thupui pakhat a sawi nawn a sawi nawn a, mihring hmelma lian tak tak pahnih an awm a, chungte chu United States of America leh Kristian rumrut ho hi. He lei mihringte kan nun khawchhuah theih nan chuan khing thil pahnihte khi tih boral tur an ni, tiin mipuite chuan an pawmpui zia entir nan kut an beng dur dur mai bawk a. USA khawvela koham, leilung hausakna, hmun lia chhena hmun thum hmang zotu ni angin a sawi nawn sek bawk a. Mipuiten a thusawi apiang mawl mang taka an pawm em em zel mai chu rapthlak ka ti hle mai. Keini ho chu Kristian biakinn nia langa thuin Pathian min pek kan hman tangkai em em zalenna hmang thei lovin Kristiante tih boral vek duhtu thusawi chu a do zawnga tawng apiang police in an man tur thu hmanga vona hnuaiah leh chu zalenna chen mektu US mipui dik tak te pawmpuina hnuai ngei maiah ka ngaithla a. Setanan a thuneihna khawvel sorkar pakhat din tuma hma a lak thui tawh zia hria hi he rama Kristian vantlang zingah an awm pawh ka ring lo. Pawl chi hrang hrang te, ngaihdan te, mahni inchanpuina zirtirna te, tapes chi hrang hrang te, yoga zirna leh a dang tam tak hun thar rinna tawmpuitu ni si hi chhiar sen loh khawpin an tam tawh a ni. A zavaia tarlan sem pawh a ni lova, a chulna pawh awm hran pa lo. I tih tur ber chu an thurin leh zirtirna te hi Pathian thu, Bible, hmanga fiah thin a ni. Chutah chuan he zirtirna dik lo hi a lo awm vek tih awlsam takin i hmu thuai ang. Setana hi mi bum thiam tak a ni. David Spangler-a hun thar zirtirna hruaitu pakhat chuan heti hian a sawi bawk a. Emergence, The Rebirth of the Sacred by David Spangler, Dell Publishing Company, 1984, phek 84 ah chuan, Hun thar chu suangtuahna mai ni lovin thlarau tak tak angin ka hmu, a ti a ni. David-a hian a ti dik chiah, hun thar thlarau hi thil dang ni lovin amah Setana ngei a ni. Krista dodaltu chu thlarau te chu kan fiah ngei tur a ni, chuti lo chu chatuan hremhmun thleng rukin min hnuk lut ngei ang. Hun thar zirtirna vuantute hnena chanchin tha hrilh. Heng mite hi chhan tam tak avangin chanchin tha hrilh harsa ber pawla mite an ni. Ramhuai thunun an nih avangin, rilru sawrbingna hmanga an rilru an lo dah awl lutuk thin avangin, pian nawn lehna an rin avangin, tam takin anmahni taksa atanga an thlarau an thawn chhuah thin avangin, Mitinin mahni thu dik kan nei theuh a, kan nihna dik tak kan siam theuh a ni tih zirtirna an pawm bawk avangin heng ho hnena chanchin tha hrilh dawna hriat atana tha thurawn thenkhat han tarlang ila. Pakhatna, ka lehkhabu hmasa saltangte chhuah zalen turin a lo kal tihah leh he lehkhabu bungsawmnaah khan ramhuaina phuarte hnena chanchin tha hrilh harsatna te kan ziak chipchiar thawkhat bawk a, hetah hi chuan sawi nawn tawh lo mai ila. Khata tih dan tur tarlan te kha hun thar zirtirna vuantute pawh a huam tel vek, ramhuai thunun te an ni theuh. Pahnihna, heng ho hi damdawi rui ang chein an awm fo thin tih hrethiam la, an rilru an lo dah awl chhan lutuk tawh avangin zirtirna thar man zung zuk hnurin an harsat hle. Chanchin tha chu an tana seng lut tura chanpui tur chuan i dawh theih a ngaih hle bakah Isua an lo pawm hunah pawh an rilru ngaihtuahna nei let tura i chanpui an ngai hle bawk ang. An rilru sawr bing thin dan dik loh zawng zawng chu tawpsan nghal hmiah a tul tih i hrilh tur a ni. An rilru an bun ruah apiangin ramhuaiin anmahni a luhchilh nan an inhawng tihna a ni. Heng mite hian Isua Krista an pawm hunah anmahni atanga ramhuaite hnawhchhuahsak an ngai thin. Heng ho tan hian bung 15 na hi hriat thiam a tul hle. Rilru hi tihrawl ang deuh a ni ve a, hman kha chuan a nem tial tial a, thunun leh tuma han chan thar vel chu a na ve thei hle thin. Ngaihtuahna, sawrbing hi natna leh nun tak pumpelhna kawng a ni. Chu bakah, damdawi ruih ang deuh hian ramhuai hi a ruih theih ve bawk a. Chuti zawnga sawi chuan rilru sawrbing hi ngawl ve awl tak thil a ni. Ramhuai an inrawlh vang chauh pawh ni lovin nawmna eng emaw a pek ve vang hrim hrim pawhin a ni tho bawk. Damdawi ngawl vei ten nghei avanga tawrh tur an nei chauh ni lova nawmna leh chakna a pek thin chan tura an inngai thin ang hi a ni. Mi, a kaw chhung atanga ramhuai hnawh chhuah a nih chuan a sualpu taksain damdawi emaw, rilru bun ruahna atanga nawmna leh ruihna a lo tawn tawh thin te avangin nasa takin a beih a ngai thin. Pathumna, Khawthlang ramah chuan Hindu zirtirna leh piannawn lehna te hi pawmawm takin zirtir a ni. Mihring chu Brahman nena a inpumkhat theih nan eng eng emaw an buatsaih cham chi bawk thin. Mahse, Khawthlang ramah hi chuan mihring chu mihring bawka piang nawn leh ang leh an pian nawn apianga thlarau tih danglama awm a, sang zela chhang chho zel angin an inzirtir thin. Heng hun thar zirtirna atanga tal chhuak te kan kawm hian an pawl zirtirna chu dik lo mai thei tura ngaihtuahna an hman tan chhan chu an zirtirna finfiahna an neih tak tak loh vang ni berin a hriat. Kristiana erawh chuan mi pakhat Isua Krista testimony, amah ngei chu thia ni thum nia kaihthawh thih hnupiah a nunna awm leh tur tifiah tura lo kir leh kan nei tlat. Guru lo ni tawh thin thusawi hi i lo en teh ang. Escape into the Light by Rabindranath R. Maharaj Harvest House Publishers, 1977 phek 190 leh 120 ah. Vawi sang tam tak tisa taksa pian nawnna hian eng thil tha nge a tih le? Pian nawn lehna chuan taksa thar min pe thei a, mahse chu chu ka mamawh chu a ni lo. Taksa dang dang pawha he khawvela ka lo let leh apianga hmasawn zel tura inngaihna hi a thlak tak a ni. Keimah hian thil dik lo eng emaw ka chenna taksain a chin fel ngai loh tur a awm a ni. Hmanah chuan Hindu hoten Maya an tih thlarau lam thila inbumna chu nitin nun pumpelh nana hman tumin ka lo bei tawh thin. Tunah erawh chuan Pathianin ka tana ruahmanna a lo neih te chu hmachhawn tura chakna ka duh ta zawk a. Chu danglamna chu ka chhungril thuk taka tawn hriat ka duh. Chu rilru sawrbingna hmanga ka lo tawn tawh thin. Thlamuanna pawn lang ka thinrim vel leh a bo leh nghal mai thin ang ni lo chu pian thar ka mamawh a ni, thlarauah, tisa taksa ah ni lovin, tiin a ziak a. Pian nawn lehna hian Bible-ah hmun a chang ve lo. Hebrai bungkua chang 27 ah chuan, Tin, mihring tan vawi khat thih ruat a ni, chumi hnuah chuan rorelna a awm ang, tiin a inziak a. Palinaah chuan, taksa atanga thlarau chhuahtirnaah hian thil tihtheihna nasa tak a awm thin. Hemi chungchang hi bung sawmparukah kimchang takin ka sawi a, chuvangin ka sawi nawn vak tawh lovang. Hun thar zirtirna ringtute kawm nana Bible chang til ti thei tak chu thuhriltu hi a ni. Pangana, heng Hindu zirtirna te hi zau taka hman ni tak tak ta se eng nge a nghawng chhuah tur tih hriatna tha ber chu India rama retheihna nasa tak leh chamna thleng mek hian a tifiah hle awm e. He tisa taksa khawvela chenga awm tur hi kan ni phawt mai. Bible hian pehhel lovin thudik chu a sawi mai. Zirtirna nghet leh hun kal tawh atang pawh finfiah theih chhinchhiahna te a fun khawm a ni. Heng ho te kan chona chu bum i ni lo tih engtin nge i hriat a nih loh leh thlarau i biak pawh te chuan an bum lo che tih engtin nge i hriat tih hi a ni. Han finfiahna tak tak engmah an nei lo. Hemi chungchang hriat zauna atan hian lehkhabu pahnih Escape into the Light tih Rabindranath R. Maharaj-a ziak leh The Beautiful Side of Evil, Johanna Michaelson-a lehkhabu te hi chhiar turin ka chah duh che u a ni. Hun thar zirtirna vuantute leh khawchhak sakhaw vuantute hnena Isua Krista chanchin hrilh hi thil harsa tak a ni. Mahse, heng mite i hmachhawn hian a ngial angana ramhuai thil tih theihna nen I inhmachhawn tih hi theihnghilh hauh suh. Chhandama an awm theihna tura harsatna hrang hrang hneh theihna awmchhun chu Isua Krista thil tih theihna chauh hi a ni. Bung sawmpalina, Sakhaw thila naupang hman khaw lohna. Sakhaw thil avanga naupangte hman khaw loh an nihna hi hman deuh lawk atang khan vantlang hriatah a rawn lar hluai a, mahse hei hi thil thar a ni reng reng lo. Tun tumah hian naupangte chu engtianga hman khaw loh nge an nih tih te, hman khaw loh te hre chhuak thei tura an rawn lan chhuah dan thenkhat te leh enkawl zui dan tur te han tarlan ka tum dawn a ni. Sakhaw tila naupang hman khaw loh tiin a kawh ber chu Setana biakna thil reng rengah chumi avang leh chumi atana hman khaw loh a nihna chu a ni. Thil awm dan an zirin vawikhat aia tam hman an ni tlangpui thin. He hman khaw lohna in a tum ber chu kha naupangah khan ramhuai luh tir a ni. Tichuan, kha naupang chhan chhohna leh hmasawnnaah khan amah chenchilhtu ramhuaite khan Nghawng nghet leh nasa tak an nei ang a, a nun pumpui deuh thaw kha an thunun thei tawh dawn a ni. Hei tak mai hi hetianga naupang hman khaw loh chungchang sawi ho a nih apianga hmaih pawi ber pakhat a ni fo thin. Chutianga sakhaw thil avanga hman sual naupang leh puitling te pawh chu ze chi hrang hrang nei emaw, mahni awmdan theihnghilha aa ta niin rilru lam thiam bik Psychotherapist te, psychologist te, psychiatrist te hian an puh deuh ngei ngei thin a. Mahse heng an ze hrang hrang te hi ramhuai an ni zawk. Hei tak mai hi hriat fuh a nia, Isua Krista thisen thil tih theihna hmanga enkawl leh hmachhawn an nih loh chuan enkawlna dang chu damlo ten an hlawk pawimawh em em thin. Mipa naupang pakhat, an thenawm a miten Setana biakna a vawi engemaw zat an lo hman khaw loh tawh chanchin lungchhiat tlak tak mai Ka hria. A nu leh pa te chuan an fapa duat lai chunga thil thleng chu kum nga a niin an hre chhuak a, rilru buai te enkawlna hmunah an hruai ve tan ta a. Anmahni lo kawm thintute chu Christian Counsellor chu an ni ve tak nain Setana biakna thila hman a nih avanga an fapa chu ramhuaiin a chenchilh thu pawh an hrilh lo va, naupang leh a nu leh pa te pawh chu Isua Krista hnenah an kawltir hek lo. Chumi avang chuan Kum nga meuh a ral pawhin an fapa chu enkawl a la ngai ta reng a ni. Chutih lai chuan kum sawm a lo tling ve ta a, an thenawm vela naupang ho chu a thunun hneh kher mai. Setana betuten Setana ruai an buatsaih ang hun. Isua thawh lehna ni hma chiah a thing kraws a a nau a lo kheng bet mek an hmuh meuh chuan dah bo lo theih loh a ni ta. Kum nga emaw kum sawm lo ral leh ta se he naupang hian eng pawi nge khawi a i rin? Anmahni lo enkawltu Kristiante khan Krista rorelna hmaa an din hunah chuan zawhna chhan tur an ngah ngawt ang. Kristian tam tak chu kawng hrang hranga inpawt khawmin pawl an din a, Setana biakna thila naupangte hman sual an nih avanga harsatna hrang hrang tlangaupuiin chutiang naupang vanduai leh an nu leh pate chanpui tur ni awm takin an lang bawk thin. Mahse, Krista tana nghet taka din chu duh leh si lovin chung harsatna te chu khawvel thil taka hmachhawn tumin sawrkar hnuaia pawl dangte nen an thawk ho ngawt fo thin. Hlawhchhama mualpho tur reng an ni. Engvangin? Hei hi thlarau indona a ni a, hetiang harsatna hi thlarau lam thil tih theihna nena inzawm tlat a ni tih hriat chianna atang chauva hmachhawn chi a nih avangin ramhuai ho hi Isua Krista thuneihna leh thil tih theihna hmang chauva beih tur an ni. Rilru buai tih dam dan zirthiamna hi ramhuai lakah chuan a chhawr tlak loh hul hual. Hemi chungchang hi Lal Isua'n tawi kip takin heti hian a sawi. Marka Bungriat, Chang 38, Tu pawh tunlai chhuan uire leh thil tihsual hmangte zinga keimah leh ka thu zahpui apiang, mihring fapa hian Vantirhkoh Thianghlimte nena a pa ropuina inthuama a lo kal hunah chuan chu mi chu a rawn zahpui ve thung ang, a ti a. A chhiahhlawh kan nih avanga kan tel vena thlarau indona thu leh Setana leh a ramhuai ho chungchang hi vawi tam tak Lal Isua'n a sawi a. Kristian inti Isua Krista thil tih theihna tel lova Setana biakna chungchang leh chumi rah chhuah hmachhawntute hian a nihna dik takah chuan Isua leh a thute hi an zahpui a ni. An hming than mawina te khawvel hmaa hlauh an hlau va, Isua Krista tana dinte, ramhuai awm ngei zia leh an hnathawh sawite avanga a nih hlawh chu an ngam lo a ni. Setana biakna kaltlanga tih khawlohna thlen theih dan te, a ram leh Paula zir zelin Setana biakna thila naupangte hman khawloh an nih dan hi a dang nasa thei hle a, amah erawh chu tih dan tlanglawn deuh a awm tho a langsar deuh te chu. Pakhatna, mihring dangte, ramsa leh ramhuaite hmanga mipat hmeichhiatna kawnga khawih buai. Pahnihna, thihna boruak temtir. Thlan laih sa a naupang zalh chhin te, mithi kianga kuang chhunga muttir te. Pathumna, kawng hrang hrang hmanga an taksa tihnat. Palina, naupangin a chunga thil thleng a sawi chhuah vaih chuan amah emaw a leina hnai tak thah a vau te. Pangana, thil eng emaw thahna ah naupang chu inhnam hnawih tir an ni fo thin. Parukna, ran naute, ui naute emaw zawhte naute te that tura tih luih an ni fo bawk thin. Naupang anmahni rualpui vel leh an mipat emaw hmeichhiatpui thahna ah a puitu atan an hmang lui fo thin a, an nu emaw an pate rual awm vel puitling thahna ah te pawh an inhnam hnawih tir fo thin. Naupang pakhat kum sarih a nih laia khawih buaiin Police hmaah thusawi thenkhat han tarlang ila. He thil rapthlak tak hian ngaithlatu tam ber te chu a bar a khaih viau cheuin ka ring a, mahse thudik a ni si. US ringawtah pawh hetiang ang thil thleng sang tam tak awm tih entir nan chauh ka han dah tel ve a ni. Chhui zui mek thil a la nih avangin a chhuitu Police Department bik te, a hmun leh mihring hming te ka tarlang thei lova. I ngaihthlak ngam loh chuan ngaihthlak kan mai la, mahse Kristian te chu kan harh a, tuartute kan chanpui a hun tak zet a ni. An tawrhna tlem a zawng tal kan hriat loh chuan kan ring ngam lovang a, kan chanpui thei bawk hek lovang. Ka pa nena mipa ho awmna pindan lam kan pan lai chu ka la hre reng, hmeichhia a lei duh a, Keimah min hralh loh avangin ka pa chu tha viauin ka hre mai a. Hmeichhia chu pindanah a rawn lut ta a, a thuamhnaw chu phelh tirin dawhkan chungah chuan a mu ta a. An phuar lai chuan a che ṭan ta a, a che nasa kher mai. Ka nu chuan ka bana min chelhin chu nu banrek chu bakmehna in min zai tir a, an that zui ta. Diabolo chu thisenin chibai an buk deuh ngei ngei a. A tlangpuiin mithi lung chu an phawrh a, a malsawm turin Diabola hnenah an hlan thin. Tin, a them chu min barh ngei ngei bawk thin. Isua thawhlehna niah chuan an mithah kiangah Kraws-ah min phuar bet ve a, a letlinga min phuar avangin ka na hluah hluah tih ka la hria. A kaw chhung an phawrh a, amah pawh an zai thla a. A kaw chhungah ka taksa eng emaw zat chu min nawr lut a, chu pa chu kuangah an zalh leh a, a chungah min muttir a. Zawhte naute eng emaw zat chu bawm atanga rawn la chhuakin an nghawng an tan a, an ruang chu kuangah an rawn vawm lut zel a, tichuan min chhin hnan ta, ka che nasa hle mai, tiin a sawi. I ngaihthlak tak ang khan khi hmeichhe naupang khi at phah theih hial khawpa nasa taka sawngbawl a nih avangin a kawchhunga ramhuai chak leh thil ti thei tak tak thun luh chu thil awlsam tak a ni ngei ang. He thil thlengah hian mipat hmeichhiatna hman a nih dan kin chang tak te a lan tel avangin a zavaiin ka rawn dah chhuak ta lo. Mipat hmeichhiatna lam hi Setana biaknaah chuan a tel ngei ngei. A chhan chu ramhuai te hi hemi atanga naupanga thun an awlsam ber vang a ni. Inpawlna hmangin pahnihte chu tisa pumkhat an nih avangin ramhuaite chu mi pakhat atangin a kawppuia awlsam takin a pek chhawn theih a ni. Pathian thu inchiang takin Korinth-ah a sawi a, Korinth thawnkhat bungruk chang 60 atanga 18 i lo chhiar ila, A nih leh nawhchi zuar zawm chu amah nen pumkhat an ni tih i hre lo em ni le? An pahnihin tisa pumkhat an lo ni tawh ang, a ti si a. Inngaih hi tlansan rawh u. Mihring thil tihsual tinreng hi taksa pawn lamah a ni. Mi ngaihhmang erawh chuan ama taksa chungah thil a tisual a ni, tiin. Hmeichhe naupang tam tak chu Setana mo atana hual lawk an ni. He Setana biakna ah hian mi chi hrang hrang leh ramhuaite nena mipat hmeichhiatna hman a ni thin. Naupang tam tak chuan chutiang hun serh an hman chu an hre reng lo va, mahse Setana hnena hlan an nih erawh chu an hre riai ruai ang. Chutiang ang hunah chuan naupang chu khawihchhiat a ni ngei ang tih amah chhanchhuaktu tur Kristian chuan a ngaihruat thiam tur a ni. Naupang thenkhat, an nu leh pa te Setana biakna inhnam hnawih sa te erawh chu he hunah chauh hian khuaikhem an ni deuh ber thin. Isua Krista ringtu an lo nih ve a, an lo puitlin hnuah harsatna bul hriat hmaih fo thin chu helai tak hi a ni duh viau. Setana biakna a naupang khawih chhiat zawng zawng hian ramhuai an pai vek. Kristian nu leh pa kara seilian an nih pawhin hei hi pawm a ni a, Kristian nu leh pa te nena chan ho a nih bawk chuan indona chanve chu hneh nghal a ni. Naupang khawih chhiat te thil lo lang thenkhat te. An tawngkam in a la daih loh avangin naupang te tak te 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 hian an chunga thil thleng an sawi thiam lo thin. Naupang lian deuh te lahin an hlauh lutuk avangin an sawi chhuak ngam bawk si lo. Chutih rualin chanpui ngaiin kawng hrang hrangin an au chhuak thin. Kawng thenkhat lo tarlang ila. Ze danglam. Naupang tualim tak kha a tawm im hlauh thei a, naupang tawm im tak kha khawlai a ngaina sawt thei thung. Naupang tam ber chu an khirin thu an awih lo sawt a, an sawi chhuah loh an chhungril natna hriatsak an duh vang a ni fo. Infiamna ah naupang tam tak chuan an thil tawn kha an infiamna leh inawmlemna ah an rawn lan chhuah tir thin. Eng thil hmang leh engtin nge an infiam tih hre turin nu leh pa ten an ngaihsak tur a ni. Entir nan, hmeichhe naupang kum thum mi khawih pawi tawh chuan a naute lem chu thutthlengah a vawm thuin, Tah khan thu la ngawi hmak rawh chuti lo chu ka that ang che a ti ta mai a. Vanneihthlak takin chutiang ang tawngkam chhia chu a nu leh pa te hnen atanga a dawn ngai loh a ni a. Tin, TV en nasat an phalsak ngai loh bawk avangin an fanu chungah chuan thil danglam a thleng tih an hre thei nghal mai a ni. Mipa naupang kum nga a nih laia an hman khaw loh ve thung chu a khup a sawh thi emaw a kut a zai apiangin a thisen chuan bangah cross letling a ziak nghal vat zel tih a nuin min hrilh. Tawngkam atangin naupangte chuan hun danglam deuh emaw bengchheng a awmin an hun lo tawn tawh an hriat chhuah thin avangin tawngkam danglam tak an hmang duh khawp mai. Hmeichhe naupang kum thum mi chu kaw tha lo avanga a mawng hliam a, a nu in damdawi a hnawihsak dawn lai takin a thil tawn hriat thiam theih turin a rawn tawng tlat. A tap phut a, A nu, a nu, khalaiah khan min zai suh aw, tiin a ngen a. A nu chuan mak a ti lutuk. Mahse, chu naupang te chu a kalna kohhran enkawl sikulah chuan Setana biakna kaltlang a tih khaw lo a ni tih chhui chhuah a ni tlat. Mangchhia, Hei hi chu a zing khawp mai, a tlangpuiin naupang zawng zawng hian mangchhia chu an mang deuh vek thin. Mahse, sawi nawn tam bik an neih chuan nu leh pa ten chhingchhia Pathian avin a chhan an zawt vat tur a ni. Naupangte hian hriatthiam theih turin an lo lantir fo thin. A buaithlak lai ber zawk chu tunlai nu leh pa te hi an buai ta lutuk a, an fate thil tih leh sawi hre turin hun an pe thei ta lo hi a ni. Tichuan, an fate mize tha ta lo tih chauh lo chu an fate thil tawn an hriat chhuah theihna tura pawimawh tak tak thil te an bawh bo vek thin. Enkawlna lam, Heng naupangte ngaihsaka enkawl tur hian harsatna namen lovin a hual vel a ni. He Setana pual atana naupang khawih ching penna hian a tum ber chu an puitlin huna Setana tana thawktu ni tura awlsam taka hneh an nih theih nana tuna an kawchhunga ramhuai an nun khalhtu tur dah luh a ni. Pawimawh hmasa ber chu naupang nu leh pa an ni. I fa chu khawih chhiat a ni emaw, i ringhlel chauh a ni emaw pawhin zawhna hmasa ber chu Pathianah khawiah nge i din tih hi a ni. Bible-a Isua Krista hi i lal leh hotu a nih ve loh hlauh chuan i fa i chhan chhuahnaah tih theih i nei lo tih ka hrilh nghal ang che. I fa kawchhunga ramhuai ho leh Setana zuitute thil tih theihna hi Isua Krista thil tih theihna chauhin a hneh thei a ni. Isua hi i lo la hre lo a nih chuan i tih tur ka hrilh ang che. Chhinchhi la, i sual zawng zawng ngaidam turin dil rawh. I sual man atana Kraws-a luang thisen hlua silfaina chu dil la, i lal chhandamtu leh hotu atan sawm rawh tichuan Bible la la, nasa taka chhiarin zir ang che. I nunna changin sual i dah bo bawk tur a ni. Thuthlung thar chhiar hmasa la chuta i hmuh thupek te chu zawm ang che. Lalpa nena mi mal inlaichinna thuk tak nei turin zawng rawh. I fa chhan chhuak turin a hruaina i mamawh nasa dawn si a. Isua'n naupangte a hmangaih. He thuril dik tak hi theihnghilh ngai hauh suh ang che. He khawvela a awm lai khan kan Lal Isua'n naupangte a ngaihsakna leh hmangaihna chu mawi danglam takin a lo pho chhuak tawh a. Marka bung sawm chang 13 atanga chang 16 ah chuan, Tin a deh atana hnenah naupang te te an rawn hruai a, Tin, zirtirte chuan an lo hau va, nimahsela Isua'n chu chu a hmuin a lung ni lo em em a, zirtirte ho hnenah chuan, Naupang tete ka hnenah han kaltir ula, hnar suh u, Pathian ram chu hetiang mite ta a ni si a, tih tak meuhin ka hrilh a che u, tu pawh Pathian ram chu naupang tein a lawm ang a lawm lo apiang a chhungah an lut tawp lovang, a ti a. Tin, anmahni chu a kuangkuah a, an chungah a kut nghatin mal a sawmsak ta a. Tin, Mathaia bung 18 changa leh chang ruk leh chang sawm i lo chhiar ila. Tin, tu pawh ka hming avanga hetiang naupang te pakhat lawm apiang chu keimah mi lawm an ni ang. Amaherawh chu, tu pawh heng mi ringtu mite te zinga pakhat pawh titlu apiang chu an nghawngah buhrawt sawmna lung lianpui awrh tirin tuifinriat thuk laiah thlak daih sela an tan a tha zawk ang. Heng mitete zinga pakhat pawh hi hmusit lo turin fimkhur rah u. An van tirhkoh ten vanah ka pa vana mi hmel chu an hmu fo thin tih ka hrilh cheu hi. Hengte leh Bible chang dangte pawhin kan Lalpan naupangte a hmangaihna hi chiang takin a sawi a ni. Isua'n naupangte a hmangaih, zaidam leh ngilnei takin a dawr thin, chutiangin kan ti ve tur a ni. I fa chu Setana biakna kawngah hruai leh hman khaw loh nia i ngaih chuan enkawl dan tur tlem ka han tar lang ange. Pakhatna, a hmasa berin Lalpa hmaah chhingchhi rawh. Rang taka nangmah silfai tur che in ngen la, i nun atangin sual zawng zawng chu dah chhuak vek rawh. I nunah sual i pai emaw, hmelma tana kawngkhar i hawng emaw a nih chuan i fa chenchilhtu ramhuai chu i hmachhawn hlawhtling lovang a, I fa nuna tihchhiat pawh chu i siam tha hek lovang. Pahnihna, I fa chu hman khaw loh a ni ngei em tih Lalpa i zawh a hman sual a ni ngei tih nem nghehna i hmu a nih ngat chuan thutlukna siamna tur thil pawimawh tak takin a hmuak nghal che. A hmasa berin thuneitute hrilh tur an nih leh nih lovah thutlukna siam a tul. Hemi atan hian Lalpa atanga finna chu fimkhur takin i zawng tur a ni. Hun hmawr tawngah kan awm tak zet a, kan ram pawh hlemhletna in a khat zo tih theih a ni. Police Department leh Welfare Department te pawh Setana betu ten an pawlh hneh hle a, rilru buai enkawlna lam phei chu an chiah hneh hle. Sakhua tila naupang tih bawrhbanna hi a lo thleng ve ringawt a ni lo. Uluk taka duan lawk a lo ni fo va, chutiang thil thlenna a inhnam hnawih sawrkar hnuaia pawlah te chuan Setana zuitute hi phum ruk an ni fer fur thin. Thuneitute hnena i hrilh tawh chuan i fa i thunun theihna chu i hlauh phawt tih hriat tur a ni. He thang hlauhawm rapthlak taka lo awk tawh nu leh pa tam tak ka hria. Chutiang bawh zui thin pawlte chuan an fate chu rilru lam thiam bikte lo enfiah tur leh an enkawl tura hruai turin an phut thin. Chutiang rilru lam thiam bik te chuan ramhuai hmanrua indawi mut ang te an lo hmang deuh ngei ngei thin. Nu leh pa ten an hruai duh loh lahin an chhuh luih sak a, chutiang an enkawl khawmna inah an dah luih sak thin. Chutiang hmun enkawltute lah chu Setana betute an ni duh phian a, naupang nu leh pa ten an nau chu enkawlna dawn tir an phalsak loh anga an sawi tawh chuan dan ang thlapin an fa chu an chhuh luih sak thei tlat mai reng a ni. Setana biakna hmanga naupang tih khaw loh an nih hian a mawhphurtu hmuh chhuah a thiam loh chantir hi a vang em em thin. Dan kengkawhtu lam thleng hian Setana pawlte hian an lo thunun hneh khawp mai. Chutianga pawi khawih a court kalphungin a tisualtu thiam loh a chantir theih si loh avanga buai mek eng emaw zat ka hria. Chung mite chuan tih hmingchhiat an nih avangin naupang nu leh pate an khing let hlauh mek a ni. Hmun pakhatah phei chuan chutianga mawhphurtu Setana betute chu changrualin engtin tin emaw thiam an inchantir a, naupang nu leh pate chu an fa tikawhlotu-ah an puh ta tlat mai a, chinfel a nih hma chuan an fate chu an in atangin thuneituten an la daih mai a ni, an fate an hloh leh ta. Mitin hnena ka thurawn chu hei hi a ni, dan anga rorelna lam reng rengah inbarh luh miah loh tur. Pathumna, damdawi hmanga enkawl hi thil buaithlak tak fimkhur a ngaih em em na lai a ni leh a. Naupangte tih khaw lo an nih theihna kawng awm thei ang ang te Welfare Department leh Police ah te theh luh a nih theih nan Doctor pun an ngai a. Naupang chu Doctor hnena i hruai tawh chuan sorkar thuneitute nen i inthlunzawm nghal tihna a ni ang. I fa chuan taksa hliam a lo nei hlauh emaw, a serh atanga bawlhhlawh chhuak a awm emaw, Hrawk vela hliam sei deuh a lo nei emaw a nih hlauh chuan duhthlan tur i nei tlem khawp ang. Chung zawng zawng chu mipat hmeichhiatna lam thil avanga natna lo insiam a ni thei vek si a. Chutiang a nih chuan damdawi hmanga enkawl loh chuan duhthlan tur i nei lo. Mahse, naupang chu rilru lam thiam bikte hnena hruai tur emaw Welfare Department hnena thlen tur erawh chuan i fimkhur hle tur a ni. Phili lo la, sawrkar anga hmalakna tur lak atang chuan a rang thei ang berin in la hrang ang che. Palina, Chulai hmun atang chuan i fa chu la kiang ngei ang che. Sum tam tak hman a ngai ang tih ka ring, mahse chulai hmun chu in chhuahsan tur a nia, a theih phawt chuan i fa chu inah i kawl tur a ni. An sikul sawna an mahnia tirh liam leh mai tur a ni lo. An dam chhung atan chhinchhiah an ni tih hre reng rawh. Setana betute leh ramhuaite chuan Setana ta ah an ngai tawh a, an dam chhungin chutiang ang chuan an ngai dawn a ni. Setana biakna atanga naupang tih khaw loh, nu leh pa ni tawh si ka hmu thluah mai. Anni chuan an tun hnu hunah Setana bel lovin Kristian lo ni zawk tawh mah se an naupan laia tih khaw loh an lo ni tawh a, Setana lalram chuan a lo chhinchhiah khiau va, an lo zui uluk em em a ni. Naupan laia Setana biakna thila hman khaw loh lo ni tawh nu leh pa te hi tum bik an ni zui ngei ngei thin. Pangana, Nu leh pa te u, ringtu unau dang rin ngam in neih chuan chung mite chu kawp tlat rawh u. In fa kaw chhunga awm ramhuai te chu hnawhchhuah an nih theih nan tawngtai ho rawh u. Mahse hei hi naupang thin ti chhawng thei a ni tur a ni lo. A nu emaw, a pain emaw a pawm mai ang a, an bial anga hriak an thiah anga harsatna te chu la kiang turin van Pathian hnenah Isua Krista anga hminga dil mai tur a ni. Ramhuai chungchang cham chiam chiama naupang tih hlauh a ngai lo. Kan thinlung duhzawng chu Lalpan a hria, ramhuai i sawina a ni tih a hre lutuk. Kan Lalpa chuan naupang chu naupang an nih angin zaidam takin a enkawl ang tih hriat reng tur a ni. Parukna, I fa chuan infiamna kaltlangah thil tawn a rawn lan chhuah tir dawn pawhin khap bet suh. Hlauthawng leh phili riauva a awmin emaw tih khaw loh a nih avanga nungchang danglam tak a lo nei ta a nih chuan pangngai takin kuah la, ti thianghlima ti dam turin Isua hnenah tawngtaiin dil sak ang che. A chang chuan, a bik takin naupang lian tuah ramhuai chu Isua Krista hminga hau leh kalbo tura thupek a ngai thin ang. Nu leh pa te hnena ka sawi lan ve fo chu rinhlelh chuan hnawhchhuah tur tih hi. Thu dangin sawi ta ila, i fa chu ramhuaiin luah ngeia i rin chuan chhuak turin ramhuai chu thu pe hmiah rawh. Chutih rualin awki sang hmang hauh suh ang che, naupang hmangaihna nen dam thlapin tawng mai tur. A bika venhimna leh damna a chan theih nan zingtin leh zantin kuah chungin tawngtai sak ang che. A him ngei ngeina tur bakah Pathian thu leh tawngtaina boruak tha tak hnuaiah thlaruk chhung thal chu in lamah awm tir ang che. Hetih hun lai bikah hi chuan nu leh pa ten an fa chu Sunday sikulah pawh kalsan ngawt lo se tih hi khauh takin ka rawn duh. Hlauhna hi Setana leh a hoten i fa an beihna hmanraw pawimawh ber pakhat a ni tih hre reng rawh. Hetih hun lai bikah hi chuan nu berin an fate in lamah enkawl se la, hna thawkin chhuak lo hram rawh se. Pasarihna, inven fimkhur em em reng tur a ni. I fa chu vawi khat tih khaw loh a nih tawh chuan Setana betute chu ramhuaiin hriattirin in kalna lam apiangah i fa kha neih let leh an tum dawn a ni. I fa chu naupangte nih lai ngeiin Isua Krista hnenah intuk luh tir rawh. Taima takin Pathian thu zirtir la, tawngtai dan zirtirin hrethiam rual a nih veleh thlarau indona zirtir ang che. Kum nga kum ruk mi naupang tam ber te chuan Isua Krista hminga thil tih theihna chu an hre thiam thuai ang. Setana biakna lam thil reng reng atang chuan veng tlat la, cartoons tha lo leh an thil lem khalh chi tha lo tak tak lakah veng uluk leh zual ang che. Pariatna, Isua'n heng naupang duhawm tak tak te hi a hmangaih tih i hriat hi i tan hahchawlhna leh hnemtu a nih zia hi ka sawi tawk thiam lo. Chawngchaina a i rinawm a, taima taka Pathian thu i zir a, thahnem ngai taka i fate Lalpa chanchin i zirtir chuan i fa chu Isua'n a silfaiin a ti dam famkim ang. Chawlhkar leh thla a liam zelin damna thleng avanga thil inthlak danglam hret hret chu i hmu ang. Kawng awlsam a ni lo, mahse kawng dang a awm lo. Isua hi chhanna awm chhun a ni. Ka tawn hriat thenkhat. Hman deuh lawkah khan nupa duhawm tak chu thlaruh chhung zet ka kawm thin a, an fa kum thum mi lek Kohhran sikula an kaltir chu mipat hmeichhiatna lamah khawih a niin Setana biakna a tih khaw loh a lo ni a, an himna atan a pawimawh avangin a hming ka thlak vek a ni. Hemi bung tir lama ka sawi tawh ang khan Cindy-i nu Barbara-i ti chhangharhtu chu a fanu tawngkam mak tak mai chu a ni. Cindy-i chu a kua a tha lova, a mawng pawh a pilh hial a. Barbara-i chuan doctor hnen atangin damdawi hnawih tur a lei a. Damdawi a han hnawih dawn chuan Cindy chu a che a, a chap a, a khur ta chiam mai a. A nu, khawngaihin khatah khan min zai tawh suh, tiin Barbara-i chuan mak a ti kher mai. Chutiang a tih a lo nih tawh zet loh chuan chutiang ngaihtuahna chu Cindy rilruah a awm tur niin a lang lo tlat. Tah chuan a ni Barbara-in mittui nena min rawn koh tak chu ni. A fanu Cindy-i hlim lo riau te, a inla hrang ta tlat leh a chap fo te, thin ura a ti tau ta fo leh mangchhia a mang ta fo mai te chu a hmuh hmaih lo. Tun hma zawng kha chuan naupang fel leh harh vang hlim thei em em kha a ni si a. Barbara-i te nupa chu fate vengun leh ngaihsak tak, TV en pawh phalsak zen zen lo leh an thil lem khalh tur pawh uluk taka thansak thin an lo ni hlauh va. Tawngkam mawi lo tak tak leh tharum thawh nghek nghekna lam chu an faten an ti ngai lo tih an hre chiang hle. Chu sikula an hotute nen chuan thil awmzia chu an sawi ho va, thawktute zinga dinhmun sang tak pakhat chu Setana betu a ni tih an hmu chhuak ta a ni. Chu pa chu thuneitute hnena an hruai hmain a lo kal bo hman hlauh va, chu sikula naupang dang tam tak pawh a lo khawih pawi nghe nghe a ni. Barbraite nupa chu Lalpa hmah tawngtaiin an kun ta nghal a. Cindy chu hriak an thih a, ramhuaite chu la chhuak turin Lalpa an ngen bawk a. A nungchang pawhin hma a rawn sawn nghal. Amaherawh chu him tak leh hmangaihna boruak tha tak hnuaia a nuin in lama thlaruk a enkawl zui lai chuan thil tawn tawh chu a naute lem khalh chungchangah a rawn ti lang thin. Vawi tam tak a naute lem chu thutthlengah a paih thuai thuai pahin, Tikhan thu la, ngawi chip cham rawh, a nih loh chuan ka that ang che a, i nu pawh ka that ang, tiin a vin tuar tuar thin. Cindy chuan ngui hmel a put te, a chah te, a infiam pah a tha lo taka a tihchhuah te leh mangchhia a man chang te chuan a nu Barbara-i chuan duat taka kohin a pawm a. Isua Krista hming avanga kal bosan turin ramhuaite chu zawi te tein thu a pe thin. Tin, tidama veng him turin Lalpa hnenah a dil nghal bawk thin. An in pawh hriak an hnawih a, Cindy mut pindam pawh uluk takin an hnawih thin. Zing leh zan tinin Cindy-i tidama venghim turin an tawngtai ho thin a, a thil tawn rapthlak tak chu a hriat rengna atanga nawh reh sak turin Lalpa chu an ngen bawk thin. Chu thlaruk chhung chuan a hlim hmel leh eng sarh chu a rawn nei let leh thei ta a, a nu leh pa te hmangaihna leh rinna ka hmuhin Pathian ka fak a ni. Naupang ni hlawh tak a va ni em? Hetiang hun khirh lai taka nu leh pa in an tihsual fo thin pakhat hi fimkhurna turin ka tarlang duh. Chu chu naupang an thunun thinna zawng zawng tih tawp vek an duhna hi a ni. Thununna hian naupang nunah nghehna leh himna a pe tih hriatthiam a ngai. I fa chunga enkawlna leh thununna i lo hman tawh thin ang chu i hmang chhunzawm ngei tur a ni. Tih khaw loh a nih i hriat hma i zilh hau thinna thilah chuan tih khaw loh a nih i hriat hnuah pawh i zilh hau chhunzawm zel tur a ni. I fa chuan hneh zawk che a tum thuai dawn. A dinhmun avanga remchanna a zawng a nih bakah himna a zawn vang pawh a ni thei tho. A chunga thil thleng avanga thunun i bansan chuan harsatna i insiam belh chhah tihna a ni mai. Doctor James Dobson-a lehkhabu Thunun ngam tih hi i la chhiar lo a nih chuan chhiar ngei turin ka duhsak hle mai che. A ziaktui Kristian a ni a, a lehkhabu pawh Pathian thumil a ni. Hetianga hman khawlohna thovin tleirawl pakhat a tihchhiat zia han tarlang ve thung ila, Pastor pakhat Krista a pawm hma a rilru lama mithiam ni thinin. Thla engemaw zat liam tah khan min rawn be pawp a, Chanpui tuma kum khat lai a lo buaipui tawh hmeichhe pakhat thil tawn chu min hrilh a ni. Ka lehkhabu pakhat saltang te chhuah zalen turin a lo kal tih a chhiar hma chuan chu nu thil sawi chu a awih theih tlat loh avangin chanpui ngaihna a hre hlawl lo hi a lo ni a. Tleirawl kum 15 mi Dainai chu a thiannu te in atanga zana a haw laiin mi tuh tih hriat loh ten an rawn man thut a, Setana biakna hmunah an phur lui ta daih a, a thuamhnaw an hlih sak vek a, an hlap hrep hnuah lunga siam maicham chungah an mut tir ta a. A rualpui awm vel hmeichhe pakhat chu amah an tih dan ang chiahin ti vein a chungah an rawn mut tir a, chu nu chu nasa takin an sawi sa zui a, a tawpah chuan a hrawk a zaiin an that a, a thisen chuan Dainai chu a bual ta chiam mai a ni. Chu inkhawmnaah tho chuan naute leh pa pakhat an that bawk a, an hmeichhe thah chu Dainai chung atanga dahsawnin ani chu an pawl rawn ta chiam a, a taksa hmun tam takah chemtein an zai bawk a. Chuta chang chuan engtin nge dama a chhuah tih chu Pastor chuan a hre lova, amah ngei pawhin a hre chiang tawh lo niin a lang. He hmeichhia hian Setana pawl a zawm ngai lova, inthawina thilah pawh inhnam hnawih ngai hek lo. Mahse, a thil tawnin a nuna nghawng a neih zui dan chu rapthlak tak a ni. Sawisak a nih dan chu a mitthla a rawn lang nawn fo va, zan tam tak chu tuin emaw a pawng sual ngei nia a inhriat avangin zan laiah a harh hlawl hlawl fo thin. Mihring tak hmuh tur erawh chu a awm si lo va, a khel bawrah hian chemte awm tlatin a hre bawk thin a. Mahse, X-rays atang leh damdawi thiamten uluk taka an enna atang pawhin engmah an hmu si lo. Beidawn lutuk avanga luhaia tluk a chim bakah vawi engemaw zat mahni intihhlum a tum bawk thin. Chutianga kum 23 a nih thleng pawha a buai lai tak chuan he pastor hi a tawng fuh hlauh va, a nun chu Isua Krista hnenah a lan fel thei ta a ni. Mahse, a thusawite pastor-in a rinsak a, a kawchhunga ramhuaite hnawhchhuahsak a ngai tih a hriat hnu atang chauhin rinnaah a chhang lianin a nunin hma a sawn thei a ni. A tawpah chuan beidawnna te, chi aina te, hlauhna leh mangchhia atang te a chhan chhuah a ni ta. Chutiang mite chu Isua Krista leh a thil tih theihna chauhin a chanpui thei a ni. Hun thim chu kan hmaah a awm a, tuartute kan chanpui theihna turin hmelma pa ruahmanna ruk leh hmalak dan te i hre chiang ang u.